Matukin chu hei ka morning walk na lama dragon fruit bar hi khwai zu nei chi han an lo bawm loi loi mai a hmuhnawm reuh mai a phone hi ka keng chhuak si lo a ka va tlan phone a phone te ka va la le a hei jing hi la chhuak lo a hmuhnawm reuh reuh mai hi ka la ve deuh char char a mun thumah hian dragon fruit hi tukinah hian a par ka la a khwai rau riang deuh hi ka hria an lo ri mum mum a enge mawni le ka tia kan en chuan dragon fruit par hian lo tlan reng kha lo ni a hmuhnawm reuh a chuwang chuan khawi thin dan hian dragon fruit hi phun uar so so hi a tha dawn reuh ka hria a hei kan hmuh ang hian khwai zu nei chi vek an ni a an lo tlan a a chhungah te khuan an awm teuh mai a an ri mum mum a khwai rau ang deuh hian an awm a hmuhnawm reuh a ka lo la ve le ni hi hei an en teuh hmuhnawm reuh ania khoai rồi đây khoai khăm không khoai khao mà không được rồi